Stay with me ziaktu hi Unknown Bell a ni a, chapter 14 ngaithla leh ngu aw. Zingah chuan Mahriati thaw rual chuan ka tho ve vat, a harh hma viau a ni ngei ang, a che sat sat thawmah min ti harh pha tlat, a la hma hmel fu bawk si. A chhut chhuah chuan ka thu chhuak ve vat a. Ka ti harh che elaw? Zangkhai vah a tih chuan ka zun chhuak vanga harh angin ka insawi ta ngawt. Kei pawh ka zun a chhuak, a la hma ka ti deuh bawk sia, ka tho lawk duh lo va. Tih pah chuan tho si len keuin thaw chhuah ruala ka lo pui vat. Ka infit lo chak dan em em hi exercise lak that leh deuh ka ngai a nih hi. A chapal inthawlh pah chuan a ti nuah nuah. Lo va phei rawh ka lo ti mai ang tih leh khum atanga chhuk ka rual a, mutna thleh fel a tum chuan ka chuh vat. A nih leh ka zuna chhuak tawh lutuk a, ka lo va zung vat teh ang tih leh chhuah rual nghal. Mutna ka thleh fel hnu chuan ka thawmhnaw te hahin ka va chhuak phei ve a, thingpui a lo chhuang mek tawh a, ka nu te thawm hriat tur a la awm lo. Ka inphih har hnu chuan chu ei dawhkana a thingpui lo chhawp chu ban vatin chair lo inpawt chhuak sa ah chuan ka thu thla vat. Ka rin ai a la hma daih. A melh ngai melh vung vung a tih chuan va mu leh la ka lo ti vat, a lu chu thing mat mat. Ka inzo lo lutuk hi exer lak ka ngai nih hi, kawtah ka va chhuak teh ang. Tih leh thaw rual a, a thingpui in no ruak chu a sil fai leh te te a. Room ah va lut a, a rawn chhuah leh chuan a phone a va la tih ka hrethiam mai. Ka thingpui in keng chung chuan ka zui chhuak ve a, T-shirt lian hnek hnawk sen dang, a var a tia leh kekawr a suit in a ha a, a sam chu ka phiar sak ang ang chuan a la inphiar a, a mutna ah a pawr phang tawh thung. A kawr hak rawng in a zir nge, rai a ngeih ka ti dawn zawk. Ka hmu tharin ka hmu fai vuk ni mai hian ka hria. Nge nia, amah ka thlirna tlang hi ka hriat loh hlanin a lo danglam ta zawk. Ni la chhuah chiah lo vangin mi vei vak hmu tur pawh an la awm mang lo a, kawngka bang ngheng chuan kawi sawi zet a dingin ka thingpui in chu ka lem leh hlak a. Kawtah chuan a phone bih ngur ngurin a duh hmu ta maw tihah chuan pangpar khawina thingphekah chuan a phone tungin a phone hmaah chuan a ding ta at. A chezia chu ngawi rengin ka lo en a, YouTube a mi a play a ni ngei ang. Phone en reng pah chuan raipuar laia exer an lak thin dan ni awm tak tak chuan a ti ve zel a, inchhung lama ka nu thawm a awm takah chuan ka luhsan vat. I va tho hma ve, Mahriati tho tawh em? Min hmuh ve leh chuan a lo ti a, a thawh tawh thu leh exer a lak thu chu ka hrilh chuan, Nizan lam a mu tha lo em ni? A va tho hma awm em em ve, a lo ti ve vat reng a. Ka zun chhuakin min kai harh a tia, ka lo ti ve mai bawk. Pawna ka chhuah leh chuan ka nun min rawn zui chhuak ve mai a, Mahriatin ka nu hmuh chuan a lo be vat. Exer ka la e ka tia, mut theih loh rau rau chuan a zia phian, a lo ti var a. I intihah leh lutuk ange, rei lutuk kha la lo la, a lo ti thung. Aw, ka rawn lut har lovang, thaw halh halh chung chuan a lo chhang a. Kha, Bawiha va lakpui ve ta che, tih tur i neih chuan loh kha, i pa rawn tho chhuak tawhin ka hria, ka luhsan ang che u, tih leh inchhung lu rual nghal. Lo ti ve rawh, a hahthlak loh lutuk, Ti mahse a thawk danah chuan a hah ṭan tih a hriat. A hmai vela a sam thli in a chhem len ho chu a bengah a zep leh zauh zauh zel bawk a. Duh tawk tawh zawk la, nau a ri tawh sia, naktuk lamah i ti leh zawk anga ka tih chuan thaw halh halh chung chuan a phone chu la a. A hma daih lo tih tawh tur ania, a ṭha riau nang pawn ti ve rawh a ti nghal zat. Ka mamawh ve hleinem ka lo ti liam puat thung. I khup ri thawt thawt te kha a reh phah mai thei asin, a ti leh a. Ka khup ruh hi na miah si loin ka chhut a ka din leh dawn hian a ri thawt thawt zel a, kei chuan ngaiah ka neih tawh a, ka khup a zi mar ka ti mai thin. A nat lem lo avang hian eng he hu ah ka ngai lem lo. Ka nu leh Mahriati te chu eirawng bawl pahin an titi leh malh malh tawh a. Ka pan Ruatfela te TV hunna tur tiin a thingzai kawl sa a neih ang ang chu a rem chhin vel a, ka lo pui ve bawk a. Mosa rawn thawh chuan a lu meh tur kha a la hre kar aniang chu bathroom pan hmain I hman tawh mi? a lo ti nghal chat. Inphihfai la kan kal dawn nia ka tih chuan phur zetin bathroom lamah chuan a lut a. Khawiah nge in kal dawn a? Ka pan a tih chuan a lu meh tir tura Ruatfela te ina kal kan tum thu chu ka sawi ve mai a. Ka pa chuan hmanraw mamawh tur ho chu Ruatfela pa hnena sawi tur min chah nghal bawk a. Lu meh te mai mai a harh lo nen aw. Mahriati chuan a lo ti ve nuah nuah a, lu met ve thiam ni awm hrim hian. Ruatfela meh kher hi a duh a, school an kal lai nih loh chuan ka meh duh der lo ka tih chuan Le Ruatfela pan pan a ngai hleinem, ka lo meh sak ziah tuang che u. Engah mah ngaih loh hmel zet chuan a ti fel then mai. Ka nu pawh chuan a awih chiah lo nge ni? I met thiam tak tak a maw? Tiin Mahriati en ha chung chuan a zawt nawn leh ngat. A pa pawh meh sak ziah lawm, a hmain a pa khian min hrilh tawh tak asin. Ka pa chuan a lo ti ve thung a, ka nu nen chuan mak kan ti viau. Mipa lu meh te chu hmeichhe ho zingah thiam awm ve thin mahse Mahriati-ah hi chuan ka lo beisei hauh lo vang zawk a ni. A va ti zia si ve, ka lo beisei lo lam daih. Ka nu pawh chuan a ti hluai a, Mahriati erawh chu a lo nui liam mai mai thung. Mutna thleh fel chiah ka thiam lo. Ka lam hawi a lei chhuah zeuh chunga tih chuan ka lo nui suk a hmu a, insiam chhe zeuhin a hawi sawn leh hmak. Ka nu leh pa te pawh an lo nui ve var var mai. Zingah hian ka thaw hnua mutna thlep fel tura a lut hi a zawi hnek hnawk thei em em mai a, midang hian an lo chik ve em chu ka hre lo. Mahni deuh atang phei chuan ka thawh ve leh hian ka thlep ve mai a, chung hunah chuan a lawm vur vur thei viau. Engvanga ning em em nge nih chu ka hre lo a, mahse keiman ka thleh tuk a a mut fuh thei em em hi kei chuan ka hre ru kar thung. I mutna thleh fel loh tuk hi chu a hriat thin mange ka tih chuan a nui tha duh der lo. Ka nu leh pa te erawh kan tawng ngaithlain ngawi rengin an lo nui var var thung a. Tih tir chawp ngai lova mahnia tihna chang i hriat ve thin vang mai mai alawm tiin naupang chhe en zet chuan min chhang a, ka nu pawhin a lo zawm vat. Ni e, lo ti lawk tih chhen ngai lova mahnia a nachang an hriat hi chuan a lawmawm duh ve em asin. Nui var var chung chuan a lo ti ve a. Ka lo thleh fel avang alawm pawh ni se, a peih loh chhan em em chu ka hrethiam chuang lo, a harsa lo ropui mai si. A ho e, ka pan a tih chuan, Nia, ka lo ti ve thung a, anni pahnih erawh chu an nui dun hak hak. Mutna siam dawn hi chuan a nuam a, mutna hnu siam hi chu a ninawm alawm le. Ngaihtuah chiang hlei lova sawi chuan a thil tih lai chawl datin a rawn hawi chhuak a, ka lo en reng a hmuh chuan a lei sahin a meng pawng vak ringawt a. A thusawi vang chuan ka nute chu an lo nui hak hak a, a zak deuh nge ni min hnungchhawn zawngin tui dehna lamah chuan a hawi hmiah. A chezia vang chuan ka pa te nuih chu a za zual sauh thung. Fiam zawm chak viau mai ila a zak ru dawn lutuk tih ka hriat avang chuan ka chhang ta lo a, Moss-a inpeih takah chuan kan inzui chhuak a. Ruatfela te in kan thlen chuan a lo la tho lo va, a unau te pawh an la tho kim chuang lo. Nusangzualin min lo hmuh chuan min lo chhawn vat. Lo leng rawh u, in thianpa chu a la hnar bawrh bawrh mai, a rawn ti var a, Moss-a pawh a be nghal luam bawk. Ruatfela pa hnenah chuan ka pa min chah ang te chu ka sawi a, chumi hnuah lu met tura kal kan nih thu te chu ka sawi leh bawk a. Va kai tho rawh u, thaw hun tawh reng reng alawm. A pain a ti takah chuan a pindan lamah kan inzui phei ve nghal a, a pindan chu a lo la thim khup mai. Ngawi rengin Mosa chuan min rawn zui ve zel a. Tukverh parda ka keu eng iar takah chuan pindan chhung pawh chu a hmuh theih deuh. Kawngka bul maiah chuan Mosa chu a ding ran a, kaihharh tuma khum lam ka pan lai chuan kawngka chu rawn hawngin Nusangzuali chuan Mosa chu a rawn ko va, an pahnih chuan min chhuahsan nghal daih. Tho tawh teh a hmanhmawh thlak tih leh a rizai sin hlim sak ka rual a, a bawkkhup zawnga muin bang lam chu hawi a, chet pawh che eih lo nia. Mosa ka rawn hruai ania a tlai tawh tho rawh tih pahin a darah chuan ka sawi nawk nawk a. Rum ṭuah ṭuah chung chuan a rawn zang thal a, a lukham tlang ṭhuina kir hnu hma a hmaiah chuan a lang kulh mai, a mawm hliam hluam hle bawk a. Pawnah kan lo nghak dawn che nia, ka ti takah chuan a mit chu rawn meng ve hram. Eng nge i lo ti a? Phak chap chuan a ti a, a harh ve chauh emaw ni le? Nichina ka sawi kha a mut hnan a ni ngei ang. Hei, Mosa hi a lu mai duh a, Ka rawn kalpui anih hi tho tawh teh tih pahin a thosi len te chu chung lamah ka ban sak a, a la mu meng kur mai. Nizan ka meng rei lutuk a tih a rawn thu chhuakin a mit chu nuai nawk nawk. Men rei chhan tur i nei emaw ni le tukverh hawngin tukverh tlangah chuan ka thu thla dat a. Rosangkimi lawm a ti hluk ringawt, a sawi zawm lem hlei lo va. Va inphih harh rawh. Pawnah kan lo nghak ang che, tiin a lu mehna hmanrua a dahna atang chuan la chhuakin ka chhuahsan a, a che muang chawih chawih viau bawk. An veranda ah chuan kan hmanrua te chu ka rem fel a, Mosa pawh ngawi rengin ka bulah chuan a rawn ding ve bawk a. A hmasa mi ang tho khan a mi Mosa? Rawn chhuah pah chuan a ti lung lung a, tho phang a ni tih hriat leh tawh loh reng reng, a sam chu a rawn tuai chho thuak thuak bawk a. Umm tih pah chuan a bu nghauh, an insiam rem chhung chuan ka thutna tur ka lo va la chhuak ve a, Ruatfela meh sak dan hi ka thiam lo pawh ni lo, vawikhat a meh sak atang khan Ruatfela meh kher a duh ta tlat a, school dan ang hlirah ka meh sak thin vang te pawh ni hmiang. Mahriatin a met thiam asin, kan ti ve thawr a, a meh lai pawh ka la hmu chuang lo, mahse ka ring ve hmiah. Ka va han awi lo tak, a bum che nih chu. A ti fel hmak. Moss-a lu chu a mehsak pah mawlh mawlh. Pangheta lu pawh a mehsak thin a ti, ka tih chuan, Tun maw tia? a rawn ti hluai. Ka pa in ka lo ti ve hluk. Ka mit ngei ka hmuh hma chu ka awi lovang, a ti leh hmiah tawh mai. Kei pawhin ka mit ngeiin ka la hmu bik lo a, mahse ka ring ve tawp. A hma zawngin a sawi ngai bawk si lo a. Result chhuah hun chu i huphur em? a tih chuan huphur em em loh thuin ka lo chhang mai a. Kal tlang ve leh tawp phawt mai dawn mi? a tih chuan ka ngaihdan te chu ka sawi ta luam a, ka lo inngaihtuah ve nasa tawh a, han zir chhoh zel mai phawt kha a tha berin ka hria a ni. Ani pawh chuan a ngaihdan te pawh chu sawi ve a, kan ngaihruat dana kan awm thei ni ngai chuan kan inzui leh hmel khawp mai. Nilai zan a nih chuan chhutkhawmna pindan lamah min ko pheiin ka nu chuan ka pa piancham a nih thu leh a puala chhung inkhawm hman a rawt a, kan lo phusa hlawm viau thung. A ni zat kan lo chhinchhiah lem lo va, kum dangah pawha kan tih thin dan ni tho mah se ka hriat thei lo leh ka ngaihven loh lam tak a nih vang hian ka lo mangnghilh leh nge nge thin. Ngati nge chhunah te khan in sawi lo a? Mahriati chuan a rawn ti hluai pek a, a tawng rin em avang chuan kan en thap. A zak leh si chuan, Sawi lawk la chu thil tha deuh ka lei tur che nia, a ti niah niah a, ka hnungah min sik hrep mai ka hre lo awm ve hmiah. Ni chiah mai, Mami chuan a rawn ti ve hluai a, a u hlui zak tur ven nana a ti ni ngei ang. A ho mai mai a, piancham lawm rual pawh kan nih tawh loh hi, ka pa chuan a lo ti ve chuar chuar a. Kum a tam pauh leh a hlu leh zual alawm, in kum ang zat dam thleng thei lo an tam asin. Mahriati chuan a lo ti leh bauh. Ni chiah mai, Mami bawk chuan a lo ti ve leh a. Ni e, a hlu lawm, kum a upat hi chuan a ni za hriat reng te hi a lo har ve a. Nangmahniin min chhinchhiah pui zel ka ngai tawh dawn a nih hi, ka nu chuan a lo ti ve zauh bawk. Chhung inkhawm kan nei zawh hnu chuan hmeichhe lam chuan sawi phurin ei tur eng eng emaw lei an rawt a, ka nu hovin an phur em avang chuan ka pa pawh chuan a lo rem ti ve mai a. Dawr kal tur chuan an insiam a, kan pindana ka lut tur chu Mahriati chuan min rawn zui lut ve vat. Ngati nge ka li phal lo a, present tur lei sak te ka duh ve sin, a ti nang nang. Dawr kal tur an intih fel lai khan kal ve lo turin ka ti a, zan thilah phei chuan che sual palh a awl sia. Ka khap zeuh kha ka nu lah in min pawmpui zawng tak kha a ni mai sia, ani pawhin dil lui lovin Mami leh Mosa kal dun tur chu zui ve chak zetin a en liam ta tawp kha nia. Zan thilah chuan che sual awlzia te chu i hre chiang tawh lo emaw ni le? tia a pum ka melh chuan ka dar a rawn beng thip sawk mai. Ka tuai nghal vut vut. Ka lehkha chhiarna lam ka pansan ta daih bawk a, min rawn zui ve zel bawk. Lo uang suh, phut let neih hauh lova thil pek in pek hi a hlu te sin. Ka chhutna bula dul pawng ala ding chung chuan a ti leh a. A peka ten pek let duhna rilru an pu ve ran thei tho alawm. Amah en chho ran chung chuan ka chhang let a, a thaw hak ringawt. Khawi maw lo kal hnai teh ka tih chuan a rawn kal hnai ve mai a, a kawr ha ka tet deuh vang nge a pum hi ka hmu lian riau, ka khawih chak tlat mai bawk a. Eng emaw chu pek ka duh ni ti niah niah in a thil pek tur chu a ngaihtuah ni hmiang, a dul ka khawih pawh chu engmah hre lo ang maiin kawng a dawm at a, hmun dang chu a melh vung vung ringawt a. Ka kap kara ka din tir avang chuan a kawr chhungah zenin a dul chu ka chul a, a phu zawk nia. Lo che suh ka tih takah chuan thaw dep depin ka kut chu lo en ve reng a. A che, a che chu i hre thei em? Phawk zeta ka en chhoh chuan a lo nur nang mai. A paitu ka nia ngah nge maw ka hriat lo ang le? A ti hluai phawt a. Kei erawh naute lo che leh dat thin avang chuan ka thinlung takin ka nui thung a, min fan chhuak vek a ni ber mai. Kar hmasa deuh lawk atang khan a rawn chei a, a tih chuan ka melh chho vat. Min lo en ve loin a pum chu lo chul ve hauh hauh ringawt a. Ngati nge min hrilh ve loh? Tia ka awki ka thlak deuh chuan min rawn en ta vat. Ah, zingkarah te a ni thin sia, i muttui lai te nia, tiin a riat nawi ta vel mai mai. Engtiang takin nge ka ngaih pawimawh tih hi a hre lo a ni ngei ang. Ni dangah chuan min hrilh tawh dawn nia. Dam deuh zawka ka tih takah chuan a bu ve nghat. Ka pa chu engmah pek a ngai hleinem, nitin eirawng i bawl sak a, a tawk mai alawm, tiin a kawr hak chu ka siam rem sak a. Chutiang ngawt a ni hleinem, a tih chuan ka awm tir dan ang ang chuan a awm ve mai a. A kawr ban pawh chho te chu ka pawh thlak sak hnu chuan ka ding chhuak ve leh ta nge nge a. Kan inhma tawn ran a, a hmel chu chiang zet hian ka en a. Rosangkimi leh Mami'n tha reuh an tih kha ka hrethiamin ka hria. Ka en ngun pauh leh ka nupui hi a hmelthatna ka hmu chiang tlat a ni. Ani erawh chuan min ngaihsak lo zetin ka awm zawn chu a melh ngar a, thil dang daih ngaihtuah thung a, ka pa hnena a thil pek tur bawk a ni ngei ang. Engmah pe lo pawh ni la a lungawi dawn tho, tia a dar ka vawn sak chuan rawn hawi chhuak zawkin, Ka hre ta! Tih leh ka vawn a tal pel a rual a, a thawmhnaw bawm chu a va hai ta rawk rawk. Hei hi a ni mai, tih leh a thil phawrh chu thin fai a rual a, ka dawhkana paper pakhat chu rawn la in a fun nghal mawlh mawlh bawk. Khatiang te ka pan eng atan nge ti nga? tiin a che zia lo thlir reng chung chuan ka zawt a. Hei lo chu pek tur ka nei hleinem, ka rauh mahna ka lai a, tiin lehkha ah chuan marker in a thai nghal mawlh mawlh. A kun theih mai lo avangin ding chungin a ziak a, a ziak a that vak chu ka ring lo phawt. Mami te rawn haw thawmah chuan kan chhuak phei a, a thil pek tum chu a thawk ru phei chal chal mai. A van naupan chhiat thlak thin tak. Piancham chibai le ka pa tih pah chuan nui var varin ka pa hmaah chuan a thil fun chu lek kang a, ka pa pawh chu a lo lawm thiam viau. A ngai kher lo asin mawle, i ti zah thlak mang e, eng pawh ni se ka lawm em em vek e, ti chung chuan a laksak ve mai a, an han inchibai leh ang lawp lawp bawk a, a hawn hunah engtin tak ngai ang maw? Mami te pawh chuan an pawisain thil pek chu an leisak a lo ni a, dawrah khan an han tuam tir chawp a ni ngei ang, kan chhungkua chuan kan hlim tlang viau. Mahse ka nun ka pa thil pek tur a lo dah that kiau pek takah chuan ka chuang der. Keimah chauhin ka pe lo ta daih mai. Au hming pek tur i nei ve em? Nui kur kur chunga Mos-a'n a lo tih chuan Mahriatin min lo chhan khalh vat. Ka pek kha a ring nghal alawm, a lo ti var a. A va fair lo deuh ve, nupui neih vang mai a, eng emaw han phawrh chhuah tur chu i nei thlawt lo em ni? Mit ko kan euh euh chung chuan Mamin a lo ti ve a, a nui ho leh dar dar. In tih tlat te chuan tiin ka tho chhuak ve hluai. Eitur kha lo buatsaih ula, tiin pawn lamah chuan ka chhuak vut. Ka nu ho chuan eitur chu an buaipui nghal sap sap a, ka pan a ngaih kher loh thu a sawi nuah nuah te pawh chu ka hre pha. Ka va luh leh chuan an lo la buai map map viau. Ehe, i van lei hnem hman ve, ti hluaiin Mami chuan min rawn pan vat. A mamawh te chu ka hria alawm, tiin Mami hnenah chuan ka thil ken chu ka hlan chhawng a. Rit a lo ti viau thung a, kei erawh thawveng zetin thutkhawmna lam chu ka pan daih. Pa, ka hawng dawn a nia, tih leh lehkha khawng ka delh kilh tawp chu hawn a rual a, an vai mai chuan an thil tih lai thulin an en thap mai. Ui ha! Tia nui uar uarin Mami chuan electric randa chu a rawn phawrh chhuak a, a rit ti bawk si, nuihza bawk si chu chhuatah chuan a nghat leh dawt. Midang ho pawh an lo nui uar hlawm khawp mai, kan thawm chu a cham ham viau. Hei leh pawh! tiin a nuih nasat luatah a mittui tling puau chung chuan measuring tape leh chempui rawn lek chhuah rual a, thil dang neuh neuh chu a phawrh ta zel a, thingzai bung te awm nual bawk a. Engtik laiin nge i lak hman a? Kawng dawma la nui tlawr tlawr chung chuan Mahriati chuan min rawn zawt a, ngaihsam zetin ka lo hrilh ve mai bawk a. Ka kal chhuah pah a pawnin kawngka chahbi ka lak te chu kan sawi leh hnuhnawh a, ka thawm an hriat loh nan thawm ka dim viau bawk a nih kha. An thil siam kan ei dawnah chuan Auhlui hian eng nge pek ang le? Mami chuan a rawn ti khauh. Pa, nangmah chiai awm hunah hawn chi aw, Mahriati chuan a lo tih khalh vat. Midang hriat a hlo hmel em avang chuan kan lo nuih dar dar a. A hlutna pawimawh zawk, a man ai chuan ka kut chhuak ve ngat ka pe lawm. Intithei deuh tak chuan a la ti lah lah mai. Ni e, a petute rilru kha a pawimawh ber alawm. Ka pa pawh chuan a lo ti ve vat. A thil pek ka ngaihtuah chuan a kut chhuak ni awm reng pawh a ni. La sen duk a phiar muffler a ni a, a hmawr ve ve ah naute lem a awm a, patling phan chang tawh hman atan chuan a no deuh, mahse duh taka a pek a ni a, ka pa chuan a hman sak hreh dawn lo tih ka chiang. An ei tur siam ei a kan titi barh barh lai chuan ka phone chu rawn ri a Rosangkimi lo ni. Ka thutna atanga tho chhuakin choka lamah chuan ka va bia a, Enge ni ta? Ka lak veleh chuan ka lo ti hluai a. Chhungkaw hlim lai ni bawk a, ka tawng pawh chu a phur sur sur viau ta ve ang. Naktuk in result chhuah ni? A rawn ti var a, ka lo mang nghilh daih alawm le, a result chhuak tura te ai pawhin a phur zawk tawh hmel. Ni e, awlsam hmel deuh a lang chuan ka lo chhang puat ringawt. Leng ang u, a rawn ti leh a. Ruatfela sawm la ti nia, ka tih chuan a chek hlak ringawt. A chak zawng tak aniang chu, ka ti leh a. Aw, kan sawm ve bawk ang chu, amah vang rawt ka ni ve pakhat alawm, a tih chuan a chhan ka lo zawt ve hram. Hmeichhia ka inhmelhriat tir a, a lungawi vak lo aniang, min be tha duh lo va, a ti nang nang a, a tawng pawh zawi deuh. Ngah nge i inhmelhriat tir ve ngawt? Ka lo ti ve hluk ringawt. Hmeichhe chungchang hi aman a sawi chhuak lo anih chuan sawipui ka tum hauh lo kha nia, Rosangkimi tak hi chu U Diktei khan min tur ve reng bawk sia lawm, a ti nang nang. Bakah khatiangin a la na dawn tih pawh ka hre lo hrim hrim a, a ti leh a. A ni tur ang chu a ni vek tawh a, in inbe leh tawh tho a ni lawm ni? ka tih chuan naktuk chungchang a la sawipui loh thuin min lo chhang vat. Ngawi rengin min ngaithla zel a, nangmahni lam chian phawt hun a sawm ka tum a, a tih chuan Mahriati kal ve kher a ngaih loh thu ka sawi a. I nai khung chawt chawt a, dawrah kal leh tawp a, a sawi loh avang khan khatiang a awm tir reng tur a ni lo, hawi khawthawn te pawh a duh ve tho ang chu, a lo ti duah. Ka lo ngaihtuah chiang ngai hlei lo va, chet sual pal hlauhawm em avang hian chhuak vak lo mah se, pawi kan lo ti lo ve tawp kha nia. Ni e, Ruatfela nen in inbiak chian hunah min hrilh leh dawn nia, ka dah aw, tiin chhutkhawmna pindan lam chu ka pan leh ta a. Tunge nia in van inbe rei reuh ve? Ka nun a tih chuan Rosangkimi ni thu ka sawi a, naktuka lenkhawt hawn an rawt te chu ka sawi pah bawk a. Ka kal ve kher angai loh chu in chuan ka ti muang mai mai ang, Mahriati chuan a lo ti vat. Ni e, a kal ve kher angai em ni le? Che sual pal hlauhawm bawk sia, ka nu pawh chuan a lo ti ve a. Mahse, in leh dawr ringawt ta carton thu te kan sawi takah chuan rem an ti leh ang fu lawi a. In kum a la tam lo bawk a, boruak dang dawn te pawh a chak awm ang chu, ka pa pawh chuan a lo ti ve mai a. Che sual palh ka hlauhpui vang mai mai a nia, in a tawm chawt reng pawh a ninawm ve viau tak ang chu. Ka lo ngaihtuah thleng ngai hlei lo va, in han tei chhuak tak dawn nia. Ka nu in a ti ve takah chuan Mahriati pawh chuan a hnial ta bik lo a. Kan thil eina te an ti fel zawh chuan mut pindan lam kan pan ta hlawm a. Kan mut pindan kan pan chuan a lawn vur vur tawh viau mai. Lawm loin a nui sang reng thei tlat. Kimkimi rawt em nia, a na chang a van hre em em. Nui var var a ti chung chuan mutna tur a siam a, ka lehkha chhiarna dawhkanah chuan ka lo thu thung. Ni e, a na chang a hre khawp mai, ka lo ti sak a. Dik tak chuan result chhuah hun ka huphurh lutuk a, i ti tha dawn ropui si, ka zak dawn lutuk ringawt. Tiin mutna a hak ngai lo a kawr chu phelh a, tawnzau dum leh pyjama thawl hnek hnawk hahin a ding teuh mai, a dul chu a pawng at tawh mai bawk si. Zir zawm leh chu i duh lo tak tak em? Kut kuangkuah chunga ka zawh chuan ka lam chu rawn hawi a, darthlalang a in enin a sam chu a zut mam pah mawlh mawlh bawk a. Ka peih tawh lo ka tih kha, pasal nei lo ta pawh ni ila ka zir zawm dawn chuang lo hrim hrim alawm, a lo ti let var a. A nih dawr hawn te i duh ve em? ka ti takah chuan a thil tih lai chawl datin ka lam chu rawn hawi a. Ah, kha lam kha chu ka la ngaihtuah chiang chiah lo va, mahse sumdawn ve chu ka chak ve deuh tho mai, tiin a riat nawi ta vel mai mai. I duh tak tak te chuan ka pa te nen pawh kan sawi tlang anga, rem tih loh chhan tur a awm hleinem, ka tih chuan a bu nghat, inphihfai tur chuan min chhuahsan zui nghal bawk a. A thang hlan chuan ka lo mu fel tawh a, a rawn luh hnu chuan pindan light chu a ti thim nghal bawk a. Pawn lam engin a chhun eng chiai chiai phah a, thim chhah lutuk chu a ni ngai lo. Naktukah chuan khawi khawiah nge kan kal ang? Khum a rawn lawn kai ṭalh ṭalh pah chuan a ti a, ka hriat lawk loh thuin ka lo chhang vat. Kal chakna deuh te i nei em? ka tih chuan zangthalin a mu at a, chung lam chu a melh vauh vauh bawk a. Neih ber pawh ka hre lo, eitur tui deuh deuh zawrna a ni mai. A lu chauh a ka lam rawn hawi chuan a nui sen sen a, pawn eng rinchhan chuan a hmel chu ka hmu fiah viauin ka hria. Naute hi a muhil tawh tihna em ni? tih leh a lam hawi a in leh ka rual a, ka kut pakhat chu ka delh nghal bawk a, in check up naah tum hnih chu ka kalpui ve tawh a, a bakah chuan ka nuna buaipui chawt a, harsatna dang a neih loh vang hian doctor ten in check up hun an tuksak hunah chiah kan pan thin a, chuti loah chuan damdawi in pan ngaiin kan awm lo hlauh. Aniang, zingah rawn harh hma leh ngawt ang, a ti ve vat. A kawr chu ka hlim sak a, a pum chu dim zetin ka chul hauh hauh bawk a, ngawi reng chuan a dawh ve mai bawk. Mipa nge hmeichhia ni rin a? a rawn tih chuan rindan thiam har ka ti fu. Hmeichhe raipuar hi ka thil hmuh zen zen loh zinga mi kha a ni ve tlat. Ka hrethiam lo, rindan pawh ka nei lo, ka ti vat. Ka nu te ho kha chuan mipa an inring a, a tih chuan an rinchhan ka lo zawt leh vat, rin dan tal hriat ve theih nan. A lian an tia, ka hrethiam bik chiah lo, a len dan te pawh hmeichhia nen a inang lo an tia, ka lo ring ve hmiah mai, fapa chu i duh em? Tiin a sawi tawp lamah chuan ka mitah chiang zet hian min rawn en a, a pum ka chul lai chu chawlin ka lo melh let ve ran bawk a. Ka duh vek, ka tih chuan nui sakin chung lam bawk chu a melh leh a. Ngah nge maw ka hmuh hmel that riau le? Midang hian engtin nge an hmuh ve tih te zawh ve mai ka duh. Tun hnai hian a hmel tha zual sauh nge niang? Ruatfela la zawt ila tha ang, a ni a thu chiang thei deuh. Malsawm tluangi kha maw? a ti a, a ngawi leh ta daih. Chung lam chu a melh leh vauh vauh tawh bawk. Ka ngaithla tih hriat tir nan a dul a a kut a nghah chu ka hmer zauh a, ka vuan ran bawk. U Rema fa nih thu lo sawi a, nui hul hak chung chuan a ti a, a kut chu ka lo hmer leh vang vang thung. I ringhlel ve tho ang tiraw? Zawi sap chuan a ti leh a, a hmel chu uluk em em in ka thlir reng a. Rinhlelh chhan tur ka nei hleinem ka lo tih chuan za lo zet chuan a then sak a, enge ngaihtuah tih pawh hriatthiam a har. Ka khawsak dan i hre ve vek sia, chil lem khalh chuan a ti leh a, a kut chu ka lo hmer vang vang thung. Ni e, a lo khawsak tawh dan te chu ka hre ve lawm, mi sawi mai bakah kei ngei pawhin ka hmu a, mahse khang hun te chu hun kal tawh thil a ni a, hun in a liampui tawh a, Tun hun leh hun lo la awm zel tur atan ka kawppui a ni tawh a, khang nunhlui vanga intihhriawm kha ka duh dan hi a ni ve lo tlat. Tunah khatiang khan i awm tawh chuang hleinem. I nun kal tawh thilah an buai a nih chuan lo buai mai mai se, mi nuna an buai chhung chuan an nun an uluk hman bik lovang. Ka lo tihsan thung a, a ni lah chu a ngawi ran thung a. Tih tawh loh tur rau rau te chu a hun lai tak khan lo sawi sak hrep tur che nia. Kan boruak thlak tum taka ka tih chuan a nui ve ta hak a. Min hneh tak tak chuang lo, a la ti ve hram. A kut vuan reng chung chuan ka ngawi ta vang vang a. Ani pawh mami chhing mah se a thawk lak dan atang chuan a la muhil lo tih ka hre thei. Nuha an tiang hian ka awm alawm, ka tih chuan rawn mengin ka lam chu rawn hawi vat. Maw? A van mak em em, nuhah chu ka hria a, mahse engtin tak nge an awm ka hre lo. Ka lam rawn hawi chung chuan a ti leh a, a dul vang chuan chet zung zung a harsat deuh. Mapui boral lai vel khan a nia, ka ti leh a. I nuhah vangin em ni min rinhlelh miah lo a? A kut delh ve ran chung chuan chiang zetin min en a, aw tih nan ka lu chu ka ti che zauh. A nih leh engtin ngei awm? A tih leh chuan a hre chak hmel chu a hmel tha zual sauh a ka hriat chu. A hmel chu uluk taka thlir chung chuan ka chhang a, a ni erawh nuhah chungchang ringawt ngaihtuah chuan hmun hrang hrang chu a melh kual a, mahse a rilru erawh a thil enah chuan a awm lo hle tih chu ka rin hriat theih. Ka nuhah laia ka awm dan te leh ka damlo nia ka ngaihthu te chu ka sawi a. Naute chungchang a sawi hnua nuhah ka ni tih ka inhriat chauh thu te ka sawi bawk a. Engtin nge nuhah tih te i hriat ve reng reng a? Ham bai bai chung chuan a ti leh a. Ruatfela sawi nuam tih zawng tak a nih thu ka sawi chuan mut chhuah hmel zet chuan a nui sak. Lalruatfela hi chuan hmeichhe lam hi a hre ang reng a, a u te hmeichhia an ni vek bawk nen a u te kawr hnuai te kha a rukin a ha chhin vel a, a chhungte awm loh hlanin an inah kan lo nui nghek nghek zel thung a. A u te hmeichhe thuam hrang hrang lian pui pui te kha inbel ruk a ching a, chu pawh amah leh amah a innuih zat leh chhawng ta thin a. Khum atangin ka lo nuih ve leh chhawng thung a, an insaw chu kan ching let hneh thin viau. In hma tawn ran chuan kan mu a, Mahriati erawh chu a mut a chhuak ngang ania nge, rei lo teah a muhil thaw sak sak rin a zui a, kei ka harh tulh tulh thung. A hmel chu ka en reng a, a hmai zartu a sam chu hui kian sakin a bengah chuan ka ze sak a, a biangah chuan chulin ka melh vang vang bawk. Harh rawh i harem? tia min sawi dat datah chuan chiang lo riaiin ka meng a. Min kai harh ve dawn nia ti ve si, harh thei bawk si lo. Ti chung chuan min sawi leh dat dat. Ka bengah te pawt a, ka hnar te hmeh pin chuan ka harh chiang ta deuh. Ti nge a? Aw chial ruai leh phak chap chuan ka ti a, naute chet thu rawn sawi vat. A tawng danah chuan a tho phang lo bik hle bawk a, khua pawh a la var lovin ka hria. A thil sawi vang chuan ka inbeng kang uk a, ani pawh a lo mu zangthal ve vat. I harhna rei tawh em? ti supin ka innem khalh lohna lam ka kut chuan a kawr chu ka zen a. Rei ve leh deuh tawh e, a lo ti ve mai a. Ka kut chu naute chetna zawnah chuan min dah sak a. Lawm loh chuan tho phang e ti loin ka nui suk suk a, ka hlim tlat alawm. Chutia harh ve leh a ka nupui pangtilum ka dek chu ka harh fim ta ngang mai. A dul ka en na ta Mahriati hmel ka en leh chuan naute chet chu ngaichang ranin a dul chu a lo la en thung a. A hmel chiang zeta ka en reng lai chuan ka lungphu dat dat ri chu ka hre chiang tulh tulh a. Ka kut ka tih chet loh reng takah chuan Mahriati chuan min lo en ve chiah. Amah ka lo en sa reng avang chuan kan mit chu a intawng chiang hle bawk a. Che chang lova kan inmelh reng hnu chuan ka awmdan siam remin a chungah chuan tihnat hlau zet chuan ka bawh a, a dul delh nat hlau tak chuan ka khupin ka indawm kang deuh a, a dar zawn ve ve a, ka keu a innem khalhin chiang lehzual chuan ka en a, kan inhnaih tawh em avang chuan a thinphu dat dat ri pawh chu ka hre thei. Thaw dep dep chung chuan ngawi rengin min melh ve kar bawk a. Muangchanga hnaihin a hmuiah chuan a vawi khat nan rilru fim kar chung chuan ka fawp a, che chang lovin a lo dawh tawp thung. Ka innem kan leh deuh chuan a hmel chu chiang zetin ka en leh a, muangchanga rawn mengin min melh let ve ran bawk a, a chil chu a lem khalh a, chumi ruala a thinphu dat dat ri pawh chu ka hre thei. Amah vanga ka danglamna hi chiang takin a hria tih a hmelah ka hmuhsak thei bawk a. Min ring em? Ka tih chuan a chil chu a lem dak phawt a, chutah muangchanga a kut rawn lek kangin ka nghawngah chuan a rawn suih zawm a, ka lo nuih suk thung. Ka ring che lawm, ka mita min en let ran chung chuan a ti leh sap. Chu thu sawi chuan ka lungphu chu a ti rang sauh, min ti phur hle bawk a. A tha, min ring rawh, ka rin tlak ka tih kha. Nui sawk a tiin a hmuiah chuan ka fawp leh a, tun tum chu a lo dawh mai mai tawh bik lo. A tum hnih nan kan zan khatna chu kan hmang dun leh a, kan tan chuan zan khatna nen danglam a ni hauh lo. A hmasa zawkah erawh tih danglama kan awm vang chauh a ni a, tuna erawh kan duhthlanna ngeia thlen tir kan ni thung a. Nawm chen nasa tliah ni lovin nupa nun a ni kan hman ni. Nupa kan nih zia ti chiang a, a hma zawng pawhin inhuahin innel lo kan ni lo a, mahse tisa taka intawh kan nei ngai lo. Kan awm ang angin kan in en tawp a, kan intha en liam vel tawp a ni ber ang chu. Tunah erawh a dan a dang a, nupa kan nihna chu a thu mai ni loin a takin kan nem nghet bawk a. Kan hun hman dun hian nasa takin kan nun dan a thlak danglam ka ring nghet hle a ni. Min siamtun nupa chauha an hman tura a duan chu a hlut zia ka hriatfiah phah hle bawk a. Ka harh leh meuh chuan khua lo eng ut tawh a, ka mutna ka dap kual a, Mahriati erawh a lo awm tawh lo thung. Nizan lamah kan meng rei bawk nen zing khawvar hmain kan harh leh ni si a, Ka mitmen te a nuam lo chum thei mai. Ka inthlak fel hnu chuan kan mutna thlep felin ka va chhuak phei ve a. Mami te pawh an lo la tho lo a ni ngei ang. Ka nu leh Mahriati chuan eirawng an bawl dun mek a. I thawh lai ka hre miah lo va, tiin filter tui chu ka in khawlh khawlh a. Nizan i men rei hmel sia, ka kai tho duh lo che nih kha. Meng kual zak zak chuan a lo ti a. Rawn hawi chhuak mahse melh pawh min melh lo hrim hrim. Nizan lam i mu thei na nge? Result chhuak tur chu i phur em nia? Nui hak hak chung chuan ka nu chuan a lo ti a. Zing khawvar hmain ka harh leh lai lawk bawk sia, Mahriati melh ran chung chuan ka ti a, min lo en rang ta khawp mai. Ka nu hmuh lohna lam turah chuan min melh tur khai khai viau. I result chhuak tur i helh hawl a ni hrim hrim ang. Ka nuna ti takah chuan lei sei zeta min chhuah khumin a kalsawn ta daih a, a che zia vang chuan nui suk sukin pawn lama ka pa thawm rawn chhuahna lam chu ka pansan a. Bungraw dahna lamah chuan lut pheiin a thil lo siam te chu ka en pui a, naupang lehkha zirna dawhkan tur ni awm tak a ni. Tute ta tur nge? ka tih chuan kan veng thenawm lawka mite an nih thu lo sawi a, a hman tur te chu min han thlan tir ve leh chhawng a. Chutia dawhkan te siama kan lo inbiak dun mawlh mawlh lai chuan Mahriati chu kawngka a rawn dakin a nu te in lama kalpuiah min rawn sawm a, Pawimawh awm em ni? Chhuapa ka tih chuan chawhmeh siam suah tura ka la ngaih thu chu lo sawi mai a. Kan thil ken tur lah a kan luh chuan ka nu chuan min lo hrilh ve leh a. Mahriati pawh a leng chhuak kha si, vawiin lamah tih turin nei si a, a nu pawhin a lo ngai ve tawh ang. In a chhuahsan hlei thei bik si lo, tiin kan thil ken tur te chu a siam fel zung zung a. Kan inzui chhuak tur chu Mami rawn tho chhuakin kan kalna tur chu min rawn zawt a. Kan inah hei hi kan han dah lawk dawn. Mahriatin kan thil khai chu kawk va va pah a tih chuan ka lo kal ve duh tih leh pindan lama let a rual a, rei lo ah rawn chhuak leh nghalin kawngka ah chuan kan inzui chhuak a, hmai pawh phih der mai si lo. Mahse ka pa thil siam a va thlek chuan a hmuh duh zawng tak a ni leh mai si a, ka lo kal leh lo mai ang tiin min luh bosan leh hmak. Hetiang naupang bungrua ka pana siam hian a lawmawm e ti hian a en leh dauh dauh thin a, a lehkha zir ngaihsak lek loa lo thlir vung vung te hi a hrat khawp mai.